Tukin zingah hei hun tha tak mai kan han nei tlang hi a lawmawm hlain ka hria. Pu Chairman leh tukin zinga khawtlang mipui leh hmun hrang hranga zpm a kan lungrualpui te a hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a. Tukinah hian thil lawmawm tak mai tih tur kan nei a, hei kan ngahhlelh. Pu Dalkama te leh a thiante leh mi hrang hrang unit lama tang te a ni chin a kan ngaihthlak tak ang khanin kan ziah helaia type chhutah hian 87 tia an chhut zawh tawh hnu hian a rawn belh leh a, tukin zing hian Hrianghmun khawtlangah mi 88 zpm ah an rawn lut thar a nih chu a lawmawm hle mai. Heng zawng zawngah hian Pathian hnathawh kan hmuh a ropui a, keinin kan va ti hneh, kan va hneh thei lo. Amaherawh chu Pathianin an thinlungah hna a thawk a, he ram thar kan beisei leh he ram kan beisei min rawn thlirpui a, min rawn nghahpui a, he khawtlang hmasawnna tur atana zpm-a Hma rawn la a theih tawp rawn chhuah tu tur mi thar te hi tukinah hian zpm hmingin consultant ka nihna angin lawm takin ka lo lawm lut a ni tih kan puang e. Kan tum angin kan tan theih chiah lo a, nia sound lam te, electric lam te ina duhthu a sam loh vangin kan tan tlai ta deuh hret a, min lo hrethiamna kan dil a, kan thusawi te pawh Kan rilte a tram lutuk loh nan a kaihtawi zawngin han sawi ila, a hmasa bera ka sawi duh chu nimin tlaiah kan tlan phei a, school naupang ke a rawn kal kan hmu a, tukin zingah kan rawn kal leh a hma tawkah ke a rawn kal kan hmu leh a, kan rilru a khawih khawp mai a, ruahmanna te helaiah kan hotute nena eng emaw kan han sawi fel hma chuanin kan lo tling ve anih chuan school kalna tur atana Helai khawtlang school kalna tur Bimbunga ke a inva kal hi thin hi a ngaihmawh awm kan ti a, school bus kan ngaihtuah ang. A chhan chu a fur a tha la, helaia naupang nitinin an kal mai hi inkhawngaihthlak em mai a, hei hi chu mla fund pawn a tih theih a, Sialkal Range Development Council fund pawn a tih theih ni. Chuvang chuan kan sawi hi chu kan thleng a nih chuan a takah a lo thleng turah ngai ang aw. Hei tukin hian thil pahnih han belhbawm kan duh a, pakhatna chuan Pathian chatuan thil tum tih leh others tih hi salvation chuanin kan thupui a ni a, others chu midangte tan tih a ni a, mahni ni loin midangte tan tih a ni. Tukinah hian Pathian chatuan thil tum chu Amah ni loin midangte tan others a ni. Vawinia pawh hian, vawiin hunah hianin engvang nge helai hmuna kan lo din kan tih chuan helai khawtlang tan, helai khawtlang hmasawnna tur atan, Zoramin a Pathian Lalram a lo thlen theihna tur atan a rawn ding kan ni. Chumi chu vawinia hian keimahni main kan ti thei lo a, kan ṭan ho a ngai a, theihtawp kan chhuah a ngai a, Hrianghmun hi Tun tum hi vawi sarih kan rawn kalna a ni. Mla candidate dang an tlin hma a vawi sarih rawn kal hi an awm ang em aw ka ti. Pu Dalkaman message min rawn thawn a, kum 38 hnua kan khua mla candidate riak hmasa ber i ni a min rawn ti a, a lawmawm khawpin ka hria. Kum 15 lam kha chuan riak an lo awm tawh a, khami hnu khan an thlahthlam ta vang vang cheu a. Kan thlen inah chhuatah ngeiin helai khawtlang tan kan rawn riak ve a ni. Chu chu Pu Dalkama hian min rawn remind a, kan lawm khawp mai. Ka ti ang khan theihtawp kan chhuang a, he bialah hian tih theih kan nei lo a, in tin kan rawn kal chhuak a, kan dinhmun kan hria a, harsa te harsat zia kan hria a, kan thal hla thupui chuan rethei te rethei chhan che, hausak te hausak chhan te a rawn sawi a, chungah chuan Kan hausa te hausak chhan hi e, nichina kan ngaihthlak tak ang khan tun kum nga chhung hian helai Sialkal Range tan hianin Vaibel chhia 10 a rawn kal a ni. Nuai lirin nuai 10,000 a rawn kal a. Enge ni hmasawnna kan hmuh? Kan hausa te hausak chhan kan hria turu. Rethei ten kan rethei chhan chu e, Kan chanvo tur kan chan loh avang te, hmangaihtu tena min hmangaihna ah hianin kan tana hun min pek loh vang te a ni thei ni. Chuvang chuan zpm kan lo sawrkhar chuan others midangte tan Pathian chatuan thil tum hei hi enge ni kan tih chuan nichin a la kan kan ngaihthlak tak ang khan Christmas kan lo hnaih ta. Vana lal ber ranthleng an zalh hi eng dang vang a ni lo, nang leh kei vang a ni turu. Chumi hnungzuitute chu kan ni a, mahni inkalsanin kan hnungzui kan Lal Isua Krista chuan Vana lal ber kha ranthlengah keimahni tan a rawn inhlan a ni. Keini pawh kan phak ang tawkin helai khawtlang tan kan rawn inhlan ve a, helai khawtlang tan kan rawn inluang ral ve a, Kan theihna te, kan thiamna te a tlem a ni ni chin a kan ngaihthlak tak ang khan amaherawh chu tih theih kan nei, hmangaihna kan rawn hlan cheu ni. Hmangaihte tan engkim kan huam a, hmangaihte tan engkim kan duhsak thin. Hei kan fate hi pathum an ni a, Kan fate ber hi a u kum 12 a niin a rawn tlawm a, kan vaiin kan duhsak a, kan vaiin kan thil kan lei reng reng hianin valpui atan kan tia, kan hmangaih rawn a ni. A u te pawn anmahni thawmhnaw an lei hmain valpui atan an lei thin a ni. Enge kan tih chuan kan hmangaih a, kan duhsak a. Chutiang chiah chuan Vawinia kan ram hmangaihtute hian Pathian leh kan ram tan te pawhin ti, keini chuan Pathian leh a Lalram tan kan ti, keimahni kan indah tha. Pathian leh he khawtlang tana ti theia kan awm a nih chuan kan duhsakna cheu che, kan hmangaihna te theihtawp chhuah kan tum. Zpm chuan thil pakhat Helai khawtlang tan te helam tan helam he ram tan te hlan kan nei a, chu chu enge kan tih chuan zpm kan sawrkhar chuan sawrkhar awm tawh leh awm mek a ten a, an tlin ve leh a motor thar an in present a hi keini chuan Zoram mipui tan cheng nuaih sawm helai bial tan hian kan hlan dawn cheu ni. Keimahni tan a ni lo, nangmahni tan zawk a ni. A tul a nih chuan taxi ah pawh kan chuang mai ang kan tih kan mla te maw? Chutiang chuan he bial tan, he khawtlang tan, he ram tan hian zpm mla te hian sawrkharna kan lo chang ve thei lo a, Pathian duhsakna leh mipui khawngaihna kan chang a nih chuan chu chu tih kan tum a, kan vaia kan thawhkhawm chu hmasawnna nasa tak ram tan a khawih thei a ni kan ti. Chu chu a tla tlem a ni maithei. Amaherawhchu. Kan tum kan spirit tak zawka chu, kan thil tum laimu zawka chu Zoram mipuite kan hmangaih a ni, present i pe ve ngawk an ti zawk a ni. Chumi vanga kan chan ai kan motor chuanna tur kan hlan chu a ni chu. Hei hi ni ram hmangaihtute kalkawng zawk chu tiru. Tunah chuan an tling a, car man to tak tak an lei a, inthlan dawnin helai hian an sawi thin a, I lo tlin chuan kan chibai pha dawn si lo che tih tawngkam hi vawiin atang chuan tawp rawh se. Kan tlin pawn min chibai dawn a, kan inchibai dawn a. Kan bai rawn pir turin ka sawm cheu ni. In bai ka rawn pir dawn lo. Ka bai rawn pir turin tukin a rawn kal khawm leh ka thut pak cheu chu ka sawm zawk cheu ni tih in lo hriat ka duh a ni. Kan ram kan thlir a, inthlan dawnin. Min rawn hmangaih thar leh thut a, helai tlang dungah hman deuh khan kan rawn kal a, pa pakhatin min lo ko a, Pu Maro, kan tlang dung hi chu inthlang reng mai la kan ti a, tinga tinge ka ti a, step kha min kawm buai hi 1018 an zawh lo ka hei, 1023 an rawn chhunzawm leh a, SRDC sumin a ti. A chhang kha khat ti ru. 1018 a an step zawh loh kha a kum 19 zawh mai awm kha 23 ah kher kher inthlan dawn kum ah kher an rawn chhunzawm leh a ni turu. A chang a khat em mai. Hetiang ang chuanin Pu Darkama sawi ang khanin kan tlin lo a ni tiru helai khawtlang hianin. Development chang khat lutuk hi chu kan tlin lo a, kan phak ang tawkah helai khawtlang tan te pawh kan tiang a, engvang nge SRDC te pawh nasa taka kan sawi kan tih chuan kan re theih vang mawle. Zpm policy ah chuan mimal tin te kan inchawi kang ang a, mimal tin ten eizawn a ngial nghet kan insiam ang a, sawhthing ching thei lo te tan bunphiah ching thei an awm chuan kan tiang a, Bunpiah ching thei lo te tan pawh ai eng tal kan la ti. Chutiang zel chuanin hmalakna kan nei a, ai eng ching thei lo tan pawh hmarcha te kan ti. Chung atan chuan kum 48 dawn kan in keimahni in ro kan inrial vel tawh a, kut hnathawk tu te tan hian e kan budget ah hian cheng khat pawh kan la dah ngai lo. Keini chuan kan sawrkhar chuan kan budget ah vaibel chheza nuai 10,000 chuang kan dah dawn a nih chu. Chumi chu a chanvo chang pei apiang, taima apiang ten an chang nem ang a. Mnf a nia maw, Congress a nia maw, tun ang hian kan inthlau tha ve dawn lo. In sawhthing, in hmunphiah, in engkim kha kan lei ve vek dawn tho. Tunah chuan inhlawhna a awm a, ka la rawn tel ngam lo Pu Maro, inhlawhna min ṭin, min englo palh ang an ti. Kan va han khawngaih thlak ti ru. Tunah chuan mahni loah kan inhlawh ang a, Liapuiah mahni khan Sawhthing riat tlemin a tha a, panga lek thawk theiin nuai tam tak nuai 40 chuang an lei a nih chu. Kan khuaah hian maw tawngkam thar a awm a an ti. Liapuiah chuan enge ka ti a, a nuai thum lek te chu engah mah kan ti lo an ti. Nuai thum kha lek an ti tawh a nih chu. Sawhthing an khalh chuan maw chuan Compensate a lo kal leh a, engzat nge na nge lian te a nuai 10 lek an ti. Liappuiah chuan nuai thum pawh kha lek an ti tawh a ni. Engvah nge sawhthing ret a that avangin mawle. Tunah chuan sawhthing ret chiang sa in kan rawn zuar a, chu kan thil zawrh a chu engtin nge i ti ang chem tum leh Tuthlawh leh hreipuiin i kal i work order i nei thei ni. Tukin zingah hian work order kha rawn sem a ni. Thlai kan thil kan zuar a turu dawr kan kai a, kan dawr ami item tin kha a ret kan hre vek a ni turu. Tunah chuan kan rama sawhthing neitute hian bag 80 te bag 150 te an lo chhep a, ka pu engzat in ngei khalh dawn ka tia, ka hre lo baka pa thu thu an ti. Kan re thei turu. Mahni in thil kan zuar e, kan dawr a kan zawrh ret pawh kan hre lo ni chu. Chutiang chuan Zoram mipui te hi kan sawrkhar hian kum 40 chuang min lo khalh ta a, kan thinlung a lo dik lo ta, kan rilru a lo pel he ta a ni. Kan hotute thusawi kan awi tawh lo a, zpm pawh a lo sawrkhar ula, in ti thei bik dawn em mi te an ti, a thluk a dik tawh lo reng reng. Zpm pawh a lo sawrkhar mah ula an ti tlat tawh mai ni turu. Engvang nge kan roreltute, kan chunga roreltu tura kan thlan chhuah duh taka kan thlan te, tun tum chu ka tha tawh ang tih a mittui leh hnaptui nena inhma thupa rawn chawi te hian sawrkhar nan rawn chang a, kum khat a lo ni a, a hma a beisei bo zawkin ro an rawn rel a. Mipuite beiseina chu beidawnna khurah min tlu lut leh ta. Chutiang khawvelah chuan kum 40 chuang kan lo ti a, thangkhat lian ni loin thang thum lian min lo hrual takah chuan zpm pian a lo ngai ta a. Zpm a lo piang a, mipuite beiseina tlemin a lo harh leh ta a. 2018 inthlan khan kum khat leh thlan hnih pawh kan tling mang lo a ni. Hei a mingin Treasurer te kan ni ve a, OB kan ni a, kan buaina ber chu Pu Tan Pu Tanpuia pawl, Pu Zorama pawl, Pu Zosiama pawl han tih vel dahna tur kha kan buai a ni. Pawl pasarih kan inzawm khawm a, group thenkhat an tih danah phei chuan zpm chu an campaign hunah an motor pawl ang lo ang, Flag pasarih tar a ngai dawn si a an ti a ni. Khatiang te khan min kap a ni. Amaherawh chu Pathianin min hruai a, tuna kan flag kan sign ngai ngei hian kan han chu a, bial riatah hnehna kan chang a, bial 15 ah pahnihna sang tak kan han ni a, a thente phei chu 80 leh tih lek te hmuh se an tling dawn a ni. Tunah hian helai khaw chhungah pawh kar thla khat tling bang loah 88 kan han pung a ni turu. Zoram pumpuiah hian kan lo chho hma khan tun thawh tan khan thu ka sawi a, kar hmasa a kan punna ringawt kha 7760 a ni. Chutah chuan keini Lengten bial kan President in a lawm luh ngei te pawh kha kan BLA ten an lo report lo a. Kan BLA ten report kim phei se chu kan bial atang ringawt pawh khanin 700 vel kan lut thar a ni. Chutiang chuan zpm hian hma sawn chho zawt zawt a, tun inthlan lo awm tur thla thar ni sarih khian helai khawtlang mipuite hian enge kan tih tur Roreltu tur kan thlang dawn a, kan chunga roreltu tur kan thlan turah hianin kan rawngbawltu tur nge kan thlan dawn? Chibai kan buktu tur kan thlang dawn tih hi in ngaihtuah ngu khai. Kha leh chen kha roreltu kan lo thlang a, inthlan zawh a motor man tam taka dark glass min up san tute kha an dinhmun kan hria turu. Zpm chuan kalphung thar mipui sawrkhar tiin kan rawn zuar a. Kan roreltute awm tawh leh awm mek atan an insawi danah chuan mnf sawrkhar, Congress sawrkhar an ti a, chu mnf sawrkharah chuan mnf lo chuan hna pawh hmu thei lo tur, sawrkhara pawh hamthatna nei thei ve nei ve lo turah kan inngai a, lungawi takin Mizoram budget kha kan hman tir a ni turu, a van thinrim thlak em. Mnf an lo sawrkhar zo a, Congress an sawrkhar leh a. Keini zpm te party dang te chuan Congress chanah kan dah leh miah mai a, kan tana central atanga rawn kal a ni tih hi vawinia chuan kan hriat a ngai tawh. Chumi kan hriat avang chuan keini zpm chuan a tirah phei chuan membership fee pawh la duh lovin Zoram mipui tan hian i luang ral ang u tiin ngaihtuahna kan seng a. Amaherawh chu kan awmna India ram a la nih vangin India dan kan zawm a ngai a, unit system te kan ti a, Membership fee te pawh kan la. Membership fee kan lak avang hian e, he khawtlang mipuia kan duhsakna te a bang dawn chuang lo. Amaherawhchu chu kan Bible chuan i siamtu hre reng la, Sebawng pa pawh buh a phuah, buh a chil laiin a hmui phuar su a ti. Chuvang chuan vawinia mi 88 lai kan lawm luh theihna tur atana meichher lo keng hmasatute hi chu kan theihnghilh lo ang. Hun harsa ber lai min pal tlangpuitu te an ni. Chung ho chu kan theihnghilh dawn lo. Khaw hrang hrangah kan kal a, in hrang hrangah kan han lut a, harsa ve tak tak. Pu Maru, kan policy hlawhtlin hma lo chu engmah ka vote thei lo ti a, meichher lo thi tang tang te puan var sin phut hi an tam lutuk. Puan var sin phu hi an tam lutuk. Chung ho tan chuan vawiinah pawh hian puan var sinin helai bial hi kan rawn tuam a ni ti ru. Chung ho a zarah vawiin kan thleng a, a lawmawm a ni. Nakinah pawh khang ho kha kan phatsan phatsan te han ti teh luai la, kan theihnghilh dawn lo chauh a ni. Heng ho hi min siamtu, min dintu an ni tih hre rengin helai khawtlangah pawh Pu Lala te pawh kan tawngtai a, Vawiinni ah chuan inthlan dawnah a rawn thu chhuak thei te pawh hi Pathianin kan tawngtaina a chhang a ni. Chutiang zel chuan hma kan la tlang ang a, thla thar ni sarih hianin bukna kan khai dawn. Chu bukna kan khaiah chuan chin kan chhinchhiahna lukhumah hianin tawngtaina nen he ram tana rawn inhlan a, he bial ta hmasawnna tur atana kan hmalakna te lo hlawhtlin theihna tur atana theihtawp chhuah midang pawh lo min a, mahni mai ni lo midang lo min a, Theihtawp chhuah lukhuma min rawn vote turin ka sawmin ka ngen cheu nia ka lawm e.